Lalpa min hmangaihtu, Zainah Lalpa nangmah fak leh chawimawi thiam mi heti ti zat zawng min rawn hruai leh i Lalpa kan lawm a lawm thu kan hrilh che ni. Lalpa kei chu ka ropui lo, mahse nangmah zawk lo ropui leh la, nangmah zawkin ka lei leh ka rawn hmang leh la, Lalpa i thu chu thunung a ni tih te, a ngaithlatu leh YouTube lama lo thlirtute pawn an hriat theihna turin zain lo inkhawm zawng zawng hnenah thlarau in thu min sawi sak ang che. Kan inkhawm chhung zawng hian chhung lam leh pawn lam min tibuai theitu laka min veng a min kaihruai turin i malsawm thil tih theihna kan rawn dilin kan rawn ngen e. Amen. Hei zaina ka Bible chang lo chhiar tur hi kan Doctor Pu Chunga'n enge i rilruah lang deuh le? Hei ka ti a, naktuk zan tang atan hei hi lo sermon ta che a ti a, min lo thawn a, tha ka ti a, vein pawh ka tawngtai ngat ngat a, engte ka seng aw tih ka ngaihtuah a, amara chu Lalpan a hunah min pe miang ka ti a, han sawi thei mai turah han ngai ila Pathian ropui nan. Johana hnena Johana lehkha thawn a ni lo a, aw ka ah thupuan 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 bung hnih chang sawmna kan chhiar ange. Thupuan bung hnih chang sawmna an chhiar ange Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. I tuar i tuar tur te hi hlau i tuar tur te hi hlau suh ngai teh fiahna feh in feh feh in a awm theih nan Diabola chuan in zingah mi thenkhat tan inah mi thenkhat tan inah a khung dawn tan inah tan inah a khung dawn chu a ni. Tin, ni sawm hreawm tuar ni sawm hreawm tuar Hreawm in tuar anga thih thlengin rinawmin lo awm rawh u, tichuan nuna la lukhum ka pe ang che u. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Hei hi kan Doctor Pu Chungana a lo chang thlan a ni a, kan Medical Superintendent a ni a, thih thlengin rinawmin lo awm rawh tih kha thubuai kan hmang dawn a ni. Hei thih thleng an tih hian ah rei lo te atana hreawm tuar te kan hreh thin a ni. Tin, in tuar tur te hlau suh u, ngai teh fiin a awm theih nan a ti. Kan tawrh tur enge kan tawrh ang? Enge kan tawn ang? Enge kan hma bakah lo thleng ang? Chu chu Diabola hian Lalpa ringtute hrehawm taka min siam a, nakinah chuan tan inah te pawh min tan tir a tum a ni. Tin, Lal Isua chuan din ngheh a pawimawh hle a, thih thlengin rinawmin lo awm rawh u ti chuan nunna Lallukhum A pe ang che, nuna Lallukhum ka pe ang che, a ti a ni. Lallukhum hi a lu leh mai a, a nizan kei kan nau thian te kan kap lawk tiang pawnah kan intawk a, in lo inkhawm ve dawn em a ti. Aw kan lo kal nghal ang an ti. Tawngkam kha chu awlsam khawp mai a, ni hmu chhuak em aw. Zain kha chu Kan hrilhna deuh lek bawk a, lo kal lo ngam loin ka hria. An inzui phei ṭham ṭham a, biak in khan kal pel leh tih mai ni. Khalai khan lo lut ru teh biak in kawng hriat chu har nge ti. Biak in kawng hriat a har a, nunna lal khum khum dan kawng i hria em? Zainain kan inngaihtuah ngai leng ka hria a, engvangin nge dawngte hian kal thei lo chungin engati nge rawnga bawl, engatia hlim takin Pathian a fak kan tih chuan Pathian a beisei vang a ni. Hei min hrechiangtu ka u hmunah te an awm a, ka damdawiin awm te, ka hreawm tawrh te, ka lungngaihna tinrengin min hriatpui vein ka hria a ni, kan inshare thin. Zan inah hian ila in inkhawm hi huaihawt lo ila kan inkhawm miah lo ang. Amaherawh chu thih thleng a ti avangin kei chu ka thih thleng hian rinawm awm ka tum tlat in tum ve em nang ni te? Rinawm awm in tum em? Hma hma ni a rei tawh kan vengah tengtere hi ka ka ni ten an ruah chem hian an rawn i an chem rawh kha a ling ta silo an kalsan daih a kei hre lo chuan zuk nem leh ringawt mai a ka kut hi a durh pup mai a ni a na em em mai a goal gate hnawih rawn tia goal gate ka hnawih a ni zia thei bawk silo. Tah chuan ka rilru ka ngaihtuah a, khatiang chem nem mai mai pawh kha a sa a dai tawh zawk pawh kha a sa ka kut a dur hrehawm ka ti a ni. Hremhmun phei hi chu a hrehawm deuh tlak hi ka tum lo reng reng mai a ni maw. Kan vengah pakhat lo halna a kang a, An kang mai chu maw a tial var thak mai a, a pilh vek a rim chhe em em bawk a ni. Ka tehkhin ber chu hremhmun hi a hlawhawm zia, a hlawhawm zia, a rim chhiat zia an sawi thin. Chuta kan kal loh nan chu lawm Lal Isuan rinawm takin min zui la ka hruai ang che min tih a ni. Bung hnih changli kan chhiar chuan nimahsela demna che ka nei a ni. I hmangaih hmasa ber kha i bansan tak avangin chuti chuan i chuti chuan i tluksan tak chu hrereng la simin a tan i i tih theih kha ti leh rawh a ti. Lal Isua kan hmangaih kan ti a, mahse Lal Isua kan hmangaih tanin kan tuar tlem thin tawh. Lalpa hian min dem a ni, min dem ve a ni. Min hmangaih a ka hmangaih ka tlan sa te, aw Kraws a nunna ka lan lu tak mai Lal, enga tinge min vah bo san le? Hetia Lalpa kan fak te an van a mipui khi an lawm em em a ni tih i hria ang u. Natna khumah pawh Pathian kan beisei. Helai in awm hlawk zia ka share duh chu ni. Kan guitarist te pawh khan lo ngaithla duh uluk deuhin. Inti sadam nan doctor in treatment an pe chu a, chaplaincy keini in theih tawpin in thlarau dam nan zan tin inkhawmna kan neihpui bawk chu ni. Camp in nei bawk a, in taksa damna in ei bawk a, in thlarau dam tur chaw lakna hmun tha tak mai kan han siam sak leh chu, chumi ruai kil duh lo tu kan nih chuan kan chan chu a chhe ngawt ang tiraw. Lalpa tel lo chuan maw damdawi tha tak pawhin hna a thawk thei lo. Mahniah kan hetah ICU ah mi pakhat kan nia raltlan a ni a, an pa pastor, an fate pathum leh an awmpui fahrah 14 an lo tlanpui a ni. An nu chu dialysis room ah an tia ICU atangin mahse kan lawm em em kan kan doctor sang sang pawh a lawm em em a ni. Mahse a tawpah chuan kan tih theih chin bak a lo ni ange he khawvel a chhuahsan leh ta mai. Kan lawm chhung kha a rei lo a ni. Kan doctor pawh kha a tang hle in ka hria a, Sangsanga pawh kha a tang a ha em em mahse tih theih loh chin hi kan nei thin a ni. Chuta kan mamawh ber chu thlarau thianghlim hi a ni tlat mai. Tunah khawvel thiamna a sang zel AI an tia, AI an tia in hre tho anga robot a nia, robot maw? Chung te chu che Japan ramah chuan kha robot te pawh naute te nei thei tawh a nih chu. Chutiang chuan mihring thiamna a sang a, Elon Musk-a chuan mihringah chips ka thluak kan dah a, chips kan dang a thluakah, chu chuan mihring dam kum te a ti sei anga, chu chuan hriatna natna mak tak te pawh a ti dam anga ti thiamna a san pauh leh Lalpa lo kal leh a hnai tur tul a ni tih hria ang u. Mihring thiamna tihpun a ni anga, hria lenga ṭam a tlai indo thuthang in hria anga ti tlat mai a ni. Hei ka hmun hian sawi tur chu a ngaiin ka ring a tiang chungchang hi a ni hi a tuiin ka hria tiang lam hi. Zenah hian thlarau lama kan tui hal a kan chakna tui na awm lo tui na awm a siam tur chuan nang lamah leh keimah kan pawimawh a ni tiraw. Hei ring lo tu kan tih te pawh A tha lam zar leh a chhe lam zar kawng zawh awm a ni. Peter hnenah khan engtia tih kha, Peter, len deng rawh, zirtirtu zan kuai kan deng mahse engmah ka mahse i thuin kan deng leng e. Niminah i tawngtai a, nizanah i tawngtai i hlawhtling lo, mahse khawnge Lalpa min kan inlan leh tiang i tih chiah khan man tur a lo awm thin alawm. Chutah chuan ei tur a lo awm thin alawm. Mahse chu eitur chu hmu tur chuan kan that chhiat ru. Kan zingah hian an sawi mobile phone nei vek kan ni. Mobile phone chu kan tuipui tlauh tlauh a nia aw hlawm ina. Hei kan guitarist te pui kan lut a an khawih hmasa kan en a an en hmasak hmasa an phone in lo en eng va va mai maw kan tui tlang a ni turu. Umm kan khum bul ami pawh tui ve deuh mai hi a awm a min chu sawi lo mai la tui tlauh tlauh reu mai chutiang chuan mobile phone a kan hmet chhuak a thil kan ngaithla a kan en ang hian Pathian thui chhiar ila Bible i kawm ngeih ta ila hetah hian damna thuruk a awm a. Hetah hian thlamuanna a awm a, hetah hian hnehna a awm a, damlo te tan damna te pawh a awm a ni. Lal Isua kan tan thisen lu a luang chhuak a ropui. Tiro. Hei Apu kan uat ami hi, Apu pawh hi, Apu Siamte pawh a lo luh num khan a chau em em mai thisen an pe a. Thisen an pek chuan a kang awk awk mai. Mihring thisen mai pawh kha a hlu nih si chuan Lal Isua thisen hi dan kan tan damna a ni a. I natna, i zenna, i pumpua thin te, i sugar sang thin te pawh chu Lal Isua chuan tihdam a lo ni tawh a, mahse kan ring lo mai a ni tawh. Rin har kan ti em em. Lalpai kan au tlem thin. Umm. Tete kan zawt lawk ang. Vawiinah Tete vin zai a tawngtai tih kan zawt ang. Vei khat mah a tawngtai lo ni. Umm. Tetei pakhat chu vei khat a tawngtai, Tetei pakhat zawk chu tawngtai lo ve thung a ni. Umm. Chu. Kan nun nei maw a rei lo a ni. Jakoba ziak kan chhiar chuan chhum rei lo te langa ral leh ang nun in nei si a ti. Hei kan thiante, kan guitarist te, hei kan thiante midang zawng zawng api te pawh. Helai in inkhawm zana in in zani lo kal te zani zan ke inkhawm tawh ti mai lo naktuk zanah pawh lo kal leh ru. Naktuk chhun lar khatah pawh lo inkhawm leh ru. Thun lo sawi ang. Zainah hian hmeichhe thi put rin a kan sawi ang khan kha hmeichhe thi put khan min pui dawn lo mahse Isua puan hmawr chu ka dik ang rinna in a kal a dik a ni. Kan hria. Kan tan a tuan hi mak ka ti thin. Thumak ka sawi nin theih loh chu Kalvari chanchin a ni an tih lai. Keiniin thumak chu than thu ah te kan luang ral a. News ah te kan luang ral a. Tual than se tam em em a. Buaina Manipur ah na men hun an buai khawchhak ah an buai min hual vel tu te buai nei min hual vek tawh a ni. Chuti chung pawh Lalpa auhna chang kan la hreuh chuan engtik neu chu min la nang ching dawn a ni. Engtik neu chu min la chim buai dawn tlat mai a ni. Vein khan YouTube ah ka en a kan u Duati thattu kha court in dam chhung tang turin thiam loh a chantir nei tih te a an puang a. A ka rilru chuan aw sual man chu thihna a ni tih ang deuh khan sual man chu nangni pawh in sual chuan sual man chu thihna a ni maw kan u Duati tan te hian ka lo tawngtai ve nasa thin em em a a fate tan a chhung tan tiin ka lo tawngtai thin a veinah thupuan kan hmu ta rorelna dik tak an kalpui a niin ka hria kan police te an che rang hle a lawmawm ka ti a chutiang chuan. Keini pawh kan rin Pathian tan hian rinna kawngah i che rang ve ang u, ke i pen ve ang u. Setana chuan kan bona turin eng eng emaw i nunah harsatna a thlen tir ang, i nunah indona a thlen tir ang. Kan ramah hian tual thahna te, pawngsual te a tam em em tawh heng te hi hunna hnung a nih zia a lo lanna pakhat a sim symbol niin ka hria. Intih veina in kan khat a, intih lakna in kan khat a turu nalh loh mawi loh kan hlau a ni. Aw a tawp kan hnei ang. Zainah hian helai lu inkhawm te ropui ka ti a. Patient ah khian 71 kan nei a, March 71 zingah heti zat Lalpa fak leh chaw mawi thei kan han kal khawm thei hi a ropui ka ti hle a ni. He khawvelah hian innghahna leh lawmna zawng mah ila lawmna tak tak hi a awm lo a ni. Lalpa ram zauh tur hian Lalpa hminga. Lalpa ram tan thawk tur hian Lalpan i kut lo chu kut a dang a nei lo va, i ke lo chu ke dang a nei lo va, i ka lo chu Lalpan he khawvelen ka dang a nei lo a ni. Chuvang chuan kan pawimawh nei hria ila Lalpa tan kan hlu a ni. Kan tel lo hian Lalpa hi tlei zo lo a, Lalpa tel lo tlei kan tum hian kan tan chhiatna lek a lo ni thin a ni. Chuvangin zainah hian harsat nang ana kan tawh chang a, min tanpuitu chauh ni lovin Lal Isua Krista lenpuitu ni turin zainah hian thinlung leh tih tak zetin hlai inkhawm leh YouTube lam lo ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin ka sawm chu a ni. I hun ti thianghlim la, Lalpa pawl fo rawh, Pathian fate thian la, tanpui ngai tanpuiin a malsawm din theihna turin tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te, Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai ang e. Lalpa, i thu kan tih rik tawi te leh tling lo tak te kha mal min sawmsak la. Lalpa thih thlenga rinawma i niak hnung zui turin kan zain Lalpa khawngaih takin min siam thar ang che. Nangmah beisei Lalpa nangmah lawmna nei thei tuin i chakna kan dil a, thlemna leh harsan lo thleng thin mahse kawng tluanin Isua ka zui zel ang kan tih theihna turin harsatna phena i hmel mawi duam tak chu min hmuh tir la, kan dam lo te min tih dam sak la, he kan hospital tlawm tak hi tisa leh thlarau damna an chhuahsan theuh theih nan i malsawmna tih damna Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.